pikungi thil ton ziak tu thazowa zo mun veng lai tuna karon soi tur hi atong tu hian a hming tak hi tarlan rem ti chi alova thup tura min ngana wangin karon phua chop mai don ani ngai thatu te khan min lo khre thiam mai yang chu atong tu hi tuna aladama atu te ompuin kan khua a in beng bel mek ani a thil ton hriat hi atlei rol chhuah hlim nulat a hriat tran tir lai fel mi ani ome tuna thil ton karon soi tur hi kan kho thenom chimlam kho pakhata a om laia aton ani ole tuna chuan a soyangin karon soi tonge he ka thil ton hi a hun le ni chin china chang kalo hriat lo wangin eng hun nge eng tika nge ti ka soi thei to lo amai ro chu kan nula tran tir te ro hre tran tir chu kan ni to kum som pangai mu chu kalani yang ke hi kum sa ga za ko somni panga piang kani a ni khat chu kanu le pa te nen lo thovin lawa kan fe a hemini hi alum hle mai kholomin ke ni po min met chawa cha chu ani bere na tu lai le indu tho hun lai lo ni bok nen kan tang kher mai kan na chu kan tran tlan ema wang le kan thongor ema wang chuan tlai taka kan zo lo kan thlo zo thei hramani kan zo ni hian khualumin nila asasia kan na thok zo chu kan chawin kan ha tlang kher mai klema ha dam deuh nuwa chuan khuaten tailam apan zela keni po in aranglamin hozai chu kan rel da thuaya chonu her fe ani to ang tia chuan kan lo sul fe po chu kan hozui ta ni heta kan kal hi kan man mo in kan kal chak le a in chu da ka chan ve om vela chuan kan thling mai reng ani kan lo sul fe ho chu kan chol mang bar lo kan ha in kan chaw tak zet ani in kan thlen nu in rewak lo kan thu chol le te a chu mi nuwa chuan kanu le pa te chu ina anin sil faya ke ro chu tui kan nga lem lo wang chuan tui mau thei hi nga vel phurin kan pia deuh hlek in nga na kom thlang lam kora tui khur omna lam chu ka pan thazui nga la heti lai hian ni po in atla na lam panin alo in her diam fel ve chi ani kor tui khur omna ka zu thleng tha chu alo re rui to maya nu pakhat hian tui lo thal me ka rewak lo ka nga nuwa chuan a thal zo chu akal maya ke po chuan kamau tui ken chu man mo takin ka thala a chan chu khuat lai to sia chu ba ka khuai min thim nan ani to mai don sia ka teri ruani tuum ka thal kha vek nuwa chuan ka in bol fai sok soka ka in bol zwa chuan ka thom no chu ka fel le zum mai ka tui nga chu ka ema chuan ka phura ka hozui ve ta heti lai hian khuat him dek thut to a ka lau rong reng khop mai man mo tak chung chuan ka kal ta loka karei chutia ka kalai chuan khoi tang lo kal nge ti po ka hriat lo kong chak oi sira tang lo kal ni mai om hian ka ma hlam ni vel tura hian mei che pakhat awara in thuam hian kong chu an lo kal ve mek poka tunge ni yang tia ka ngai tu lai le ka en reng lai chuan kong thang oi lama chuan awara in thuam hian kong chu alo kal ve meka tunge ni yang tia ka ngai tu lai le ka en reng lai chuan kong thang oi lama chuan akal tha ke chuan kapi tunge ni milo maro atlai to sia ke ma chau chuan ka lawania kan ho dun don nia ka tia ma se chunu chuan ngai ven ta nge po min ti lo ka trong chu a hrelo ni mai lovin hreom po in om lo ani ka hlo tak deuh ema wang chuan ka kal sok soka chunu kal liam na kong thang lam chu ka han en zuya chunu chu mu tu reng alawam to lo chu ta le ka hlau chu man mo takin ka kal thoi thuaya in ka then meu chuan khuwa thim to le khuain min thim nan ani ber chu ina chuan ka ha chu ka tho he hu mai kanu chuan kungi enga tinge iwa ha mele men vele atia ke chuan ibo kanu karun holamin kortui khurpia deuh loka khan mai che pakhat tue mo kong kan lai kong thang lama liam thlai ka hmuwa mi hring pa ngai tura ka ngai dewa wangin ka bia min chang mi alo
ka tong le ka biak na po chu hre om ang po in a om lo ka hlau tuk ka ti a ka hlau chan kanu in a hriat nu chuan chu ti chu ram hoi mu ti na ni chu ati tamaya a ma in ka hlau le zual ka hlau thar ge mai ati ani ani hian hei hi ka phua chomani lo ataka ka ton nge ani adu chuan min zot fi reng theyang ati bok pikungi hian apian kum hi sangkha zakwa somli panga ni in asoya heti lai hian kum som panga vel ni in a in soi boka chuti ani chuan athil ton hun le ni hi hre theilo mai la ramboi malok kum sangkha zakwa somruk atanga ruk nga chho vel ni tura kangai pikungi thil ton dang pakhat han soi le taila heta hi chuan thukhu vak angai lo boka atong tu in ka hming thup la ati ani maya tu poima soi thena tur a om lo bok tu te ma huwa thu soi thena tur a om lo boka tu na hi chuan thu ka khu vak don lo ani tu na hian mizoram marlam khopa khat zo muna om le kho sa ka ni e zo mun hi mi then kat chuan barma zo mun nen an hriat pol ve fo maya ma se barma zo mun ni lovin mizoram marlam zo mun kha ani ti ngai tha tu ten in lo hredon nia tun tuma pi kungi thil ton pani na kan soi rualin thu mang deuh karon zep tel dona in hriat thiama kan ti mai niang chu tuna chuan kan khuwa hian in za thum le som thume mo vel kan om meka tun ma chuan mi ten khi ta mizoram marama khian khopa khata om chu chu zo munani an ti ngat khuwa kan ni ve a kumsang ni som forwa tuitlak lai june mo july khai mo ni ang eng thla zo nge aman a khacheng to silo ka soi chiang thei talawani a eng thla zo zo po chu lo ni ta sila a poi lo ve iti mai ang o ka thu je ma sabera kan thil ton chung chang ka soilan in voi thum kan sato ka ti kha a voi thum na kan sak lai le ke ni chung kwa po in dang kan lu ho la ya a thil ton ani tum khat chu pikungi hian ka pa silai hi an param wak turina kena tan ti in run dila a pasal hi a thian pa ne na ram wa tum an di ka pa chuan a silai chu a ho tir maya pikungi po in lom takin silai chu ho in akal zui ngal mai hemini tanga ni nial yam le nuwa chuan pikungi pasal le a thian pa ram riaka ram wak riak me ram wak te chu an ron ho ta a an ni hi an hlo tling lem lo sa zo le zong ero chu chung tlai zet tur chu an ron ho na an chan tur zong sa le sa zo sa chu an lak nu in sa zo sa chu kezi khat le chan ve tur om hi silai ho mana tin meron pe a he chan chin mak tak mai hi chu mi zan chuna lom aron pian chua tang ni ke ni chung kwa hi pariat kan ni a nu le pa tu nen kanom ho ve kan ni zanda som ve la chuan kadin lua kong khar hi tuai mo hian aron kik dot dot maya ke ni ho chu kan lo mu re deu thiap to ma se kong ka chu tuai mo chuan na sa tak mai in aron kik dot dot reng mai si kapa chu an khuma tangin athowa chuti lai chuan pikungi ongei chuan ron hong wat te u ka hlawania ka hlau tu kong ron hong wat ro u ati tamai pikungi hi aha melin athabar ni ti chu aha dan le athok de rok dan atang chuan hairwa lovin a hriat thai ani kapa chuan enge ni ya I ha melin iwa hlau mel ve atia pikungi chuan ron lu pa in oi ka hlau lu tuk sota pu tha te in thlen ma dewa son palian ka muwa ka hlau lu tuk ani miron zuya ka kal chakin akal chak ve a ka kalmon le akal muang ve zela ka hlau ani atia an pa teram chuakin an ka vak lo thu le chung tlen hon thu chu asoya hei sasu sa karon pedon cheu ati zom le zat boka aman mo le kan lo mut to wang te po ani ange ti chuan a hole wata chutia hole lam chu kapa chuan a si de tin a kala lam kong chu a thei chung a chun en sakta ni pikui kha khu lok chungin a ho ani bere kapa chuan kan sadon chu fridge a da thanga la chumi nu chuan kan mu ve mai hei hi ke chuan a tak takani angem chu ka hrelawa ma se kan mut nuwaron kalkhan a man mo le a thok hlop dana te le
a hlau mel te kan hmu khan hanrin sak lo ngot kha ni thein kan threlem lo ni a hnuah pawh pikung hian a soi chuak le bawk tlarang fiana ruang hmuani ziak tu tluang tluanga chong thu hega thilron soi tur hi ming soi arem lo wangin minglem karon vuat nual don ani hei hi kapa thian pa minga te thian hoton ani e ngai thla kan zok nan pa mingan min hril ang hian ama soyang hin karon soi chhong ange he thil kan ton lai hian kan la no pang ve dewa akum tak kalo chin chia to lova min lo hrathiam donia high school kan kal lai ni a ni dang kan ti thin dan pa ngai angin school kal tur chuan kan in song khom le ta a zia zu ruk lai lo ni bok nen zia zu ruk le tur chuan kan zu ruk thina chuan kan han zu le ta a ni tamla lim lova khan vai pa in ok luma kan thian pa pakhat chuan vai pa kha hrang an ti sin aron ti chuak hlul maya kei in la pa ve chi tak thian ten min chau dewa ka hriat chuan in sual pui ngal mai du chi hrang ti vel he chu enga ma ka thenga thonga a thok ngai lova kala ton lo fang te po ani ang oi lo ti pa chuan ka han kuk lul maya an in vela po thoman threthin i oi lo le zan na zuk feila ni mai lom atile ngal zata ke chuan in pe phot chuan zuk feila ni mai lom ka han ti chuan an thian dang te po an lo phur khop mai class ate chuan an chak to thu hlir an soya chu tiang chuan school chu kan han bang le ta hloma zane kan han ei khama kan han in som khom hloma khati lai khat chuan le kha zir kha chu khoilama ani ringot kan pe lo hlom ve mani ti chuan tharang fi kan tumna lama chuan kan han kalta a dar som pa ni vela kan kalani vaipa in hi kem khat vel kal ngai ani a khwa tang chuan thom vel engma a hriat thei lo ni chu a mun kan zu thleng chu are rui maya thom vel ngai thadar kar khat vel kan om nu chuan kaning ti pa in do ni ang i hong u ka han ti chuan hotum chuan kan han dinga pen som vel pa kan kal man lawang tia in chung lama chuan engmoni hi aron tlari tabur maya kan phu chiang hlom khop mai kan thian pa pakhat chuan a tak tak ani ang i hong u a han ti chuan ke chuan fia turin hei chen kan kal to a zuken ang u ti pa chuan vai pa in tala kal chu kan han chu chi a chunga chuan belvel chu alo tla hloma sazuti ni ang ti pa chuan kan lanui hak haka chuta thisen rim ti hriat tak mai chu aron nam ta huam mai khoi tanga lo chuak nge ti hriat tum chuan kan han chun kwal vela silpolin hian engemoni lo in tuam hi kan huta a kan honga chuta ka han en chiang chu rong che to tak hi kan huta a kan thian pa lau tuk chu athidang hialani kan thian pa chu kan han boi puya aron har nu chuan arangin kan tlan hota hloma in kan thlen hun hi jinglam dar nga vel ani a kanu lo thu to boka kanu chuan ega tinge ni zani lo holo ti pa chuan milo hau hal bor pora keila hal tuk lau thom bok si chu kala tong thei mai lova ka thil mu vele ka thom hret vel ka han hril chuan kanu po chuan makati khop mai chuta khotlang hroi tu te kan han hril chuan vai pa in a ruang kan mu chu an zukla chuaka kan voiliam ta ngal bokani rom hu vel chu an han chui chen nu chuan rong kan mu le vai pa kha ram hral chung changa in ti thiam lovin vai pa khan alo vit luma vai pa chuan an man chuale a hlau sia chu wang chuan alo in ok lum ve ti kan hret chuk le zel bokani hei hi atong tu te tan lo chuan avan hlo lo in lo ti po ani mai thei ma se a hun lai kan hlo zia kha keipo a hmang min kan na pa to lo he thu hi tham ral mai tan chuan au yom em ka hreda wangin karon serve chewani e vai pa in o hlum chung chang le atira ruan bu mai lo dan zan chin te kha pa minga kha chuan a soi nuala khang vel kha ake ba koin ka hreta si lova ama han zo mai tur la om to bok si lo chu wang chuan ka hriat chin phoiloi takin kan soi ni a zo na po om nual theyang amai ro chu ka hriat chin hi han soi lova han ngoi bo pui me tan chuan ka ui ve sia phoiloi takin karon soi ve ni e ram hoin in fighting ziak tu
zol boipa moite ya ren thlei kum sang ni som pani furlai khan dan ngai bokin office bang chu thiante nen counter strike khel turin lepalara kan kim le that to a hemini hian kaum dan hi adik chi alo deu ka ngoi kher mai ka thiante chuan chuan hre thiam nge zu in an rota kan du khopom lo wangin rangwa mola kan bike theu chuan kan ri thale ta hum mai kan leng kho thong hal boka kan homeu chuan zandar som ari der to ka thian pa in zanin chu choila I box silova ron ai koila I du lei riak ngal dei don nia nak tuk in rinin tholom office chol lo mole atia ka zui hove ngal maya hitaka chu ei zo kan mu hi jinglam dar ni le chan ve ya ka hara ka thian pa nen hian thuthleng se ya kan riaka ka thian hi kai thovin ka hodon kong ka hi lo kal le mai ro ka tia ka ho ma hian kan pek le zawa ka chuak chu ka tlan para mai zel zu kan tum chu lighter ka lo aklo reng ti ka re chuaka ve pakhat thlan mul ka thlenga mi pakhat ka ma kal hi ka muta a satal tur tho ma ka ngai mai apia chak dewa satal na om renga ka pha chu lighter man ka dila min chang lo akal zela abul ka thlen hian ka soi thiam lo min khoi don la hriat na ka nei thut maya ka bai ka chuang chung chuan ka bo thuta ani chuan min pai leng ne kher mai ka thowa ka zuan le a boruak hi ka zuan ni ringot kan hoi chuak chu tuma ka mu to lo kalbo na man kha ala om lo hrim hrima second claim te kar chawani dinglam zonga bike ne nat bo thu kha ka ni a ka bike kan en chu ka vailam kong pui thlanga alo let pam ama khop mai a hnuwa ka ngai tua hian mi hringa ni lo ti ka hriat khan kalin hnai chil to le maya in chi bai phak reng kan ni to amai ro chu khati tak maya arang kha thilmak dewani mu tur kha aom lo ngal mai kha ni a mi hring te hian hriat na hi kan lo nei thale in ka hria ton mak then khat te ziak tu zuala lunglei heng karon soi tur te hi atak nge thil thleng an ni e pakatna kapi le pu thil hriat mak lunglei puk pui khorama hian pu ka om nuala puk pakhat bula huan nei la ya ka pu te nu pathil ton chu lo soi tai la rum khat chu lei pu nan tho dun mel lain an thona chak puk sei puk ming pakhat chung zona tang chuan lungpui tam takron lum thari hum rian hreta thut maya makan ti khop mai an hlau hle mai kapi chuan a hlau le zuala kapi hlau chu han tlan bo sana turem chang hrelovin adingin achi ai hle ringot mai ani chuti lain kapu chu rang takin thingkunga alon kai thung a hnuwa kapi chuan kapuin thinga han lon san vel chu nuiza tak chungin ala soi thin nge helaya hian a hnu le a ma huan nei thin te poin thomak tak an refoni in an soi bok pani na zo tlang mi thil ton he thil po hi patling me wina soi ni a adolo tura nga yang rum khat chu po puilama tanga lunglei zo tlang lampana motora khat lai chuan konglaka hian no pangte takte te tam tak hian chuan lo dila lo chuang ro u ati chuan arin aya main motora chuan chuang lut ma ni ome driver chuan khoya kal tur nge an ni han zota an ni chuan in khom puina an ti mai a motor hi a hnung phurna om chi truck te ang deuh chi hi ni a hnunga chuan chung no pang te takte te chu an khat vekani ti chuan an tlan mek lain an chuk du thu an han soi le a an soi rol deuh tho chuan an chuk le vek manani an chuk chung hi arei lo hle ni la soi adin po ading chiang man lova awale hoya tuma amuman to mi alawani ama kati khop ome no pang khati khopa rang kha mak ati hle ni turani mihring pa ngai chu an neri nom chi alawani pathumna truck driver te thil mu mak pu puiram chung zo tlang nena a in rina pel bung kung vel hi motor lian khal zinna ha tong khong te hian cholnan mang thina lunglei lama kal thin te chuan an mu fo ome hetia kong sir ola truck da ho hian arwalan thil mu hi thil mak le dang lam tak choni
zan khat chu thaen zan ani a meilum te aya an thut khom lai chuan a chak tang mi hring tana kal pei lo na chi le nim tak ni sia chuan samsei malam pana ngil tak maya ngei tlang bung om na tlang tho apan chho muang changa kal chho chu an huwa an han awa a chang mi lo makti tak chungin an en deuh thup ani ome chutian en reng lai chuan akal chho chu muang changin akal ral tari re ya akal ral han ti la a fialo tel tela aral ta dai mai ni ome an hlawin makan ti hle he athil mu hi puk puyami an hril nge ani kan soitel du chu zo tlang le puk puin kara hian bus alo accident to a chumi le an thil mu te hian in zomna an engem ti chu ngai thatu te ngai dan ni te se palina kapi thil ton kapi hi mitai matak akal chhuat thei ram ram chuan tho du thlat mi ani a he thila ton hi amak khop mai kan te line min hril thin ani rum khat chu alei pui kalna mai chano pangte takte te thingkungil tak maya lon chodem dem lai hi a mutlat maya an sam chu no pangin an saman tron ka ka mun nia han tron ka ang hian an tron ka ve thlap bokani chu thu han soi chuan kan u nau ho chuan kan lo ngai thapa mak kan ti hle I hlawem kan ti chuan nui chungin lau lo ve atimai kapi hian thil tam taka soi ngai lem lawa athil mak ton min hril hi oilo sak har khop mai thil dang lam tak chu ani